lung leya kan nia kan chung kwa hi pali cheu kan nia an than hem lawang reng khop mai ma se chung kwa kan ni na angin kan lim ve em thina kan che chiat na han chei vel te hi kan sha hlom khop mai a ama ero atua ma kan in hongai chung lawa kai hi u nau jing ano pong zo kan nia do te po ka hlo thei khop mai ka pa hian hin ti ti char na chalin kanu ve thung chuan in lam hna chal ve thunga ka u hian thiam dan dan in pui ve thina ka pa le kai hi chu kanu le ka u zar ril tram lo ve mai chau kan ni ka pa hi pathian tu lama tui tak mi ania ram huai le thla te hian min tina thei lawa christian tan ngat phei chon hlo tur eng ma om lo ti in man thil fo thin kan u nawin han oi som sari ma ila kan hun kan thder si lo July ni som ni paruk kan chung kaya kapa policy lama an transfer tu tho kan ria kan khupor tlang bok an yang kan ngoi rui mai pot toy mai ila athui li tuk lo nan policy pa chuan kan budget mil to ka in lo in kan ko sa chho me don chu ania izak zum ti taka kai phei chu tlang nil har le dong khop mai ka u nen hian room san ve ve kan neya ma se amungam thamar lo policy pa kan nom matang hian lo an nei ni om tak hian a chi deuh chu ka amak ka tiang reng khop mai gas ni nga ni in kanu te chu chakhe le ya bazar an ngei awamin an chua ka u nen chuan in kan lo ha ka tuk ver bula thuin ka thien te nen te chuan kan in video call a kan in ni thu le thil dang dang te kan soya chuti lai chuan ka u chuan aruma earphone turin min tira ka bakala arum chung ka lu chiat chu un fal dewa ang mai hian ka in thria are deuh khui bi ka earphone chu lo fatin ka chuak ngal fata ka u chu ka peya ani po chuan a thien te a video call ngala eng dang ngai sak lo chuan ka thien te bok chu ka bele ngala tuk vera ka da ka phone camera chuan ka u rum kong khar chu a lo lang tela anu loka ain hong hian ka puta a earphone la a ka kal chho le lam ka chuan ka khar ngai in ka hria kan tia ka thien te chuan fiam thu le ka che chiat na te soin an phur ruaya kan lui ho le te dar dara rei thokat kan in biak nu chuan trong kam moi le tui nai zet chuan kan in thla line ka kata ka han thu fel chi atia chuan ka u chu ading ruaya ring leng longa ka hing pung lam pa in om min tir ngata ka hril hei khop mai tumbu le mit meng sen room chung hian a room lama a phei te ya lo beng ching deuh amon nei nge alung leng trap jok ma se a thin rum hmel bok si engemaw om zia ni a hau a mai a ti pa chuan mai yel chu ka tona pa khului luya a khu ta chu ka ti bial pap papa ka u chu ron chuak thutin ka hming pum ve ka min aw chung chuan i mai yel kha pai ro a rim chhia a ti vin tuara ang chu hria chani mo ti chungin ka pai ve mai a min en run pa chuan thu thlenga chuan a muwa a phun deuh bulbula ma se a soi tak ka hra thei mi lo an tin ma ka ti le du lowa kan in ti thin rim vakang ti ka lo wang ani chun lampang dar ni le a chan ve chuang kanu te pahnih po chu an lo ho ve ta a chame tui nai tak tak an lo lei honga ka u om dam po chu ka hril lem lowa ei rong bol te alo hun chuan kanu in ama in a bola ka u chu amu thila wangin a kai tho du lem lo ni cho ei te a hun nai chuan ka u po chu thu thlenga alo thu tum bur to a ka pa chuan chung khom nei ma sak arota ki man kan hmang nge ti pa a bible a phor chia chuan ka u mel chu thok le khata aron in thlak dang lam ngal veka kalam alo hoi pa chuan enge min en ringa atia akhi ang sun suna thu tha sok in akwang ko ngal thana kapa in bible te chiara atong trai zo nu chuan cho ei ang siam chun zom ngala lung leilama azi ang tho kha apule to a engpo chuni se mu anuam to chhun lam ai chuan zamria kan kil kham chuan pon lama mai zia zur turin ka chuak ngal de ya u room zona ka zuwa bang chu steel brass ang hian ari ta hruap a enge mo ati le thlenga sengang chu ti na ka la ya ngai koi lama kala lawani reivak lo hnuwa alo chuak vea mai zia chu lo zu ve chin aron tia voina porim che ATM kha ka tia
oi lo lu tuk ti pa in zial chu apak khului luya ngati nge room bang hi iron ti rik shuya enge iti oi ka oi lo lu tuk ngati nge dot kiri mi mo puwa ti pa in amai zial kan chu mi pe ya thleng sil turin in chung lama min lu sana makatiang reng khop maya eng ma she lo dan te chu nge azep mai mei jok kei po mai zu zawing ka lut ve le thuaya engemaw soya kan ti lai chuan dariat le achan ve lo ri der to a current alo thim thuta kei chuan fu ka ti cher te e achan chu mai zel ka zu group du wang ani phone ka mang don ti pa in pona chung ka chuak nga la ka urum bul buka chung ka zule a thom ngai bok chu ka shele ta ari le ta shui mai chu ti lai tak chuan engemaw khi ari bur maya ka nu le pa mang ang thom chu ka shita ka zel chu kham lo setting ka paya katlan luta enge thil zia kan tia kanu chuan phone mang tura I chhuwa kha ni u hian tu ma ka momo lo chau ti pa in room a hian atlan luta ankal khum nga lani hau thong mel tak le tapur chung hian kanu chuan a soya ka u au pa chong kong khar chu kanan soi dot dota lo hon atum lo mel khop mai arak vaka are bur bok si kalau thong tak zat Trenom nai vai te lo chuang kai fatin kong khar kan ti che tar ngota e khaile ka u chu khuma chuan lo in so dota man be kan vatum ngala a chak kher mai kan zinga palian ber sekchel tul de po a the thlu thoi the ni chu mole ma se kan thnem angrenga thapui ne kan man be thei ta troka ka pa chon kan tong trai nge tia an chan chi chu aw chungin na ta le ta tak taka aman betu te po kan soi dul thei hial ani ke ni po chuan ril ru tong trai na ne kan lo be ve chara rei fe chu tia kan tong trai nu chuan kan bo ruak po chu alo dai ta huaya kanan meng chi chu ka u chu alo om ta re lo kan kut te chu kan lo in man be sak kwal no ya ni chu male ka u zong chuan kanan hoi kwal ngal sapa ka u kan mu chi chu oi ka du lo akut ta lo khelani chu ase ari bop le ngala athi a far tlok bok nen van rap te kher em patling chin chuan an man bet le thoya chung thi tirin alu hat mewin an tong traya rei an tong trai nu chuan bo ro ka pa ngai le ta ka upo chu kun ngul chung hian alo thin noya ka pa chuan pom kang in sitting room lampan chuan a chuak ngala tukver bula mutirin bo ro thiang him kan bak tira kan zui ve ngal vuta tu ma ruma rengam heklang chenom te po chu lo thu ve in kan chung ko chu min hnem sap hloma da som thleng min pui nuin kon zai en rel ta hloma tong kam moin kan in thla fela ka u po chu rei vak lo nuwa chu na ron khal ve ta hlol mai thilom zia zot fia lem lo chuan mun zai kan rel ngal mai a ka u chu kan nu te bula amuwa kei chu in ti pachang luing ka ruma ka muthunga lulul chua in karan thim hnoya ka mun lui ngata zan rei lampang lo thlen chuan ka khumpi loka thom ri rek shata sazu han mo po donila concrete in ani boxi are rei ta ti a chuan ka phone flashing ka chuna thom are maka engma ka mulo flashlight chu offin ka mu chhale a eng thom ma sha chun zom lo chuan ka mu khil ve ta a ka thang har thuta dar zat kan ena jing lam dar thum hi alo ni to a ka zun chuak chu zum in lampan chuan lo thon na nei mi alowin ka tho chuaka kan mut ma a kan thil ton kha ka lo hre chang to lo re chu nei in ka upo amaru ma mutura ko ngai ka urum zon ka thlen chuan phun bulbul ri hi ka ria a thon thu a chiar mo ka ti maya ava meng rei pai vele ka ti suka toilet a chung ka luta ka zung ri tara chuti la chuan thil dik lo om ka hre thuta ka urum kong khara khan nga ti nge pona inzar ka ngai tua chuak zo lo ka zung zo chu ka chuak ngal vata room lam chu ka pana phun thom kha are ta dei mai ma se thori suk riom le ta tlat flashlight chu onin ka luta ka sur mai khum kan ena engma ka mulo chuta ka hre chuak thut kan mut ma kan thil ton kha ka thawa min mana ka khur ngal dar dara chua tuma ka hoile chia chu
ka u chuan rum zeta min melpa a kut khel chung bok chuan alo ding tarun mai le a hnung lama chuan ama ai sang alo ding ve boka kapa te au kan tuma ka au chok thailo ka cha thei bok si lo ka ri ru ero afima ka lau tak zet a hnung lama mi chu asira atol chuka chu ta le a khabe a thona ni chu ka lau lu tuk chu ka po ke lo chau ka ri ru po fim talwin ni po ka shui talo ka har le me chuan ka nu te khuma ka lo muwa am pathum hiam min lo kila jing lamda som le achan ve hi lo ni to ka u po chu pa ngai le vek to akuta po chuan hiam hu ma eng ma om ni lo pastor ter waing kan ina chuan kan tong trai te chiama thla po among ru ve de usota hlo na are de win ka u po en tin ma om ngai talawa ka u hi school kan bang hian ama chawa a om chuan pon ama alo thu ngei ngei thasang pahnih an om anga pakhat zawk chu ka u ko chhunga a lut nge pakhat chauh a om anga a dawi zawk le hun akal zela thlahnih engmah tawk lovin kan om ta a school lama po nuam ka ti tawh khawp mai mi pasarih hi kan in zui deuh bik thina kan suala kan felda po a in rual khai khawp mai ni khat chu teacher tan meeting an nei dawna chunhlam kan off a kan thian pa pakhat chuan zu in arota ke ni po chuan kan lo hialem lo ina holo win zu in turing kan tlang hala kai phel phola kan in hu chuan kan ina lo leng ve turing ka soma alam ma tho wangin nan hialem lo kanin lam kan pana in kan thlan chuan tu ma an lo om lowa azia ka tiang reng khop mai kan zung lok ange ka ti pa chuan ka thempa pakhat mong zang deuh kut hlei ve zet mai hian inin hi ka fangdon atia fangro ting ka lo changa ka zung zo chi tia chuan au thom ka hreta a ka tleu sok soka ka tlan chok ngal thom chu ka u room lam atang alo ni ka tlan lut wata thian dang ta chuan lo kai tho an tum me ka ma se an bula lo ding ve chu ka rap le tuk ama kha be thon tu ngei kha ni kha in bula kha ding ka ti rual chi in abo ngal de ya ka thian te po chu an perdora kan thian pamong zanga chu lau chungin pon lama kan zon chuaka varanda a thu thleng sei kan da kan muta ka tiril ti khura ka multhi ti ding le tu pakhat chu mong zanga kan zon chu dong khan khum hnuaya mihring khaberu mai mom ri na sam nuai to ka va mu kha ni kha khaberu kha engtika om nge tu khabe nge ni yang mong zanga chu aron har lol maya klalu tuk ti chel chul pa chuan tho hluaya a beka ka atlan ta dai maya kan zui wata atopa an in kan thlenga ruma atlan lut ngala anu chu thilom zia kan hrila ka ala nam deuh awangin min oi sak du lo in kom to lo ula tha ang tipa chuan ruma alut deya ti ngei na vak kan hriat lo awangin kan ho topa in ka thlan chuan ka u chu amel ngai mel runin na lo thua u ti in ka awa anui khek ta tuara areng chu voi khat avir papa ka aw thota ama room lama chuan min re lu tum tamaya ka tang na sa a ma se ka hne lo min rek lu ta nge ya bangkila chuan lei or nuang hi lo dinga ka aw chel chula pon lama tanga thoma ron ri wal che chuan bangkila mi chu abo ta deya ka pa te lo lutin ka u po chu thom ron ri wal che in ni zoi nuka atluk sop noi ni zan lam alo ni ya ka thlen pa lung le mi zok in lau thong tak hian min lo kola thlop hlop chung hian amumang min sila i u in lo that che a i khabe po a koi bal vek anti mai chu ka pa te ka chu lo thleng man lo se chuan a thleng dik hian in ka ringa ni ka thien pa vek chuan policy pa kan om tira a khu khawa kan in video call lai khan ka u rum kung kha lo in hong re chu lo huwa khaberu lo king chunga lei or huang lo ding chu lo zui boka min lo shil tu lo chara amumang lo fu chi lo nen min lo kol wata min lo shil ta ani chu mi zan vek chuan ka u thien ten min lo kol le a ka u chin kan soya heta kan om tir bok khan anin biak vena a thien ten an lo rin hel dei to a
ole ai bakin min chang lo enge mo mai tu a om tet in ka hrian an tia a status sa athlak mana te hian chu lei or ram hoi po chu fi chi lo hian a lo lang ve thin ani ome ma se kai chon ka mu ve ngai mi lo thung mong zanga ka ngai to chok thuta phone kan tuma atlang thei ta re re lo mai a naktuk lama kalchil top mai te ang ti in thian dang te chu ka teksa som hloma an ni pon nge event a that thuan lo soya school thul kan tum taringota zanen chu thang har zok zok pa in ka pang ral ve meya ko upo engtin ma om lo win boina kan tok lo zon ko ve thaka ka tho me chuan kanu in erong alo bol pe vek to a ka u ero alamu khila ka paten pastor in a chung kwa in kan kal angai thu alo soya school min lo thul tiran lo tum shem shema ka u kan kai thawa chote kan aya dar som le achan ve a chuan pastor quarter lampan chuan kan chuak ta a dar khat thleng deuh tho kan oma bible te chiaring kan tung trai deuh lang ani mai orama dora chol ho an soya ma se ke chuan mong zang atlo ka ngai thu ka shila kal san ta zo ka mong zangan kan ina athil ton te chu achung te ka shil lem lo ka thian te ka kol zung sunga ani ma khoma mong zang te in lampan chuan kan kal ho ta tham thama anin kan thlenga drip lo khaya ataksa lo chaw chu ni in engma ai theilowa anu po chuan pa ngai takin mino be meya thilom zia le thling dan kan shil zung zunga ma se a oi vak lo me ama ero afa pa mela lo na a miao sia mong zang a chu tong po tong thei thei lowin a kha to ka katlaw ati bak chu soi a nei bar lo tlai lam alo ni chuan lo dam wat wat ro ti in kan in thla a ma nei in lam theu pan chuan kan hodar ta hloma in ka thlen chuan ka pa chuan zan in chu hotel lama in suan mai teng u atia chuan hotel a chuan chota ein kan riak ta hala atu ka chuan in lam soi siturin kan hota a ka uru ma khumte dressing table le engilo te chu kan thiar chuak dona in kan thlen nu reilo te a mi pakhat hi police hi an ron hruaya kapa in thil om zia azota police ho nen rei vak lo an soi ho neu neu nu chuan ka urum lampan chuan kan kalta a khum kan han choi suna mihring khaberu ngei mei chu alo lang ta thut mai le ka nu le ka u chuan an rap tu ka an tlan chuak daya police ron soi pa chuan kom thlanga phu mangai thu a soya ngati kher nge le o kom thlang lampan chuan kan chuka lei kan lai ta a ro pani hi kan lai chuak lol mai a mak kan ti tlang hlom khop mai ma se kan police che chola chuan mak ati mel ve vak lo kim lo wala om ma tia police pakhat chuan ina an hroi lut le a bom lian lutuk lo hi rong king thla chuan khaberu le bom hong su ti in ziak chu kan phum ta a chutia kan phum zo nu chuan bom chhunga chuan eng tak omang mo ti chu in lampan chhopa chuan ka ngai tu a kan tukver lam chu ka thlir chhawa mai che pakhat mel fai tak tukver bula loading chu ka hmuwa midang chuan an hu ve nge hu ve lo ti zo kan tum chia chu alo bo ta deya police che chola soile in pun danin nu patuak tir hi an pa hna wangin naron sona mai chia chu zo ming moi ni in mingte ti na naw thin nu fel taima le mong zang tak ni in pian thiam le mel thatak ani bok keila lo tong du ve ti taka kanin betlang nel thoya nui du tak ni in anui mel ka mu phei chuan mi nu ma ni se karil ru hian ayai lawin ka lo du ve ngoi ngoya kan veng chunga thlai langwa le pathloi te chenin aniang chu mel tha an ti thu le an i jian soi sap sap zela chuwang chuan indem na kanai san lo an ina chuan leng lut ngun tel telin ru thalo pui pui ka putan ta a ama ka mu in kamit ka len vel dam po diklawin huang chin ka pel ta zeu zawa ke korbul le ton zaw nen chawa a om te hian thlir deuh dawa chang le thla te lak ruk sakin khum lei zola ka hisap ta fo mai ni khat chu whatsapp atongin ka va pe ta ringota tong kam tluang pa ngai taka in bia in men reply ve zela
อะไรแต่ละอินไงโจนนะตรงกำกระชักชวกตามันรีプライโตเรากระรู้ฮีจากนาวางินอคอยโตตักซึดอันอินาวพินงัดติงเงมันรีプライโตเราก็ปฏิยานุยสังจุงอาฟิมทุติตักเดวเฮียนเลราปัสสาวในไลกันอีฮีมีดังจงรออาทิยากระดูเสียจูกระชิลจาลางอยเรงาบวลอินลำจูปนินนักลตันเดียจุดตาเล่อตอนจางหงสาวตะกากระทิลมุจวนจากนั้นสตักเปอินกระสังหาหัวมาก็ว่าปัญหายาฟอบทุดปะจวนอันแต่จุกระชามตาจุดตาเราดูเราเคร์ไม่มีคุรปาที่จุงอาอัตลันชตูจูมันเบตินอารมณ์ละมะกันหุกลูตากระปองสัวจุยตานี่เรื่องรุนเมลตักินอัจฉปะเกยรอจวนนุ่มกติเลทุงกระดูโตกังอาตาเตียอาศัยชั่วกันอีจวนถากะวัวอาปัสสาวจูรอนหลังทุดินกุดมีรอนทากะมาเสกเราด้วยบิกเราหอยเล็ดเวอินกันจิงนกะกุดอลาวรำโตแนนอาคาเบจูตีเบลสกินกระทัดจุยตาจุตาจวนอันนูดหลานชกตัวจูวามันินกุดกระทากจุยเนี่ยกะกระดูโตกันนมกระเจนปุยเละหัว tianga kal san top chu dikin ka shalawa ka that zui vele ta ni khun rei tak chu min hre chuak lawa ma se an nu pathlain min ti boina sat ema wangin mutmu to lei thei lowin ka oma mel rap om tak tak te min huin zantin ka mang thin chung chu tur thei to lowin karon in pe in karon in puang tanangot ani atia atop ta thon thu hi ka voi khat ron chiar be na nia hei ka o hian zir lo em a ka thulam te hi alai le ru zena ka sok that lo bang te po ni nga ma se chu ting kara mi lo ngai thlak sak ve pein omani chuan mi lo ngai thlak sak ve ula lo ti chu ve le zel po lo tu manga chuan ka channel hi mi lo subscribe sakin ka video te mi lo like mi lo share sak ve thau turin ka ngi nam fe ka chu